le time in work an chun zum lenga tun chuma chun pipe chung chang kha kan soi ve lok do ni question number 12 kan end do ni question number 12 chuan 3 taps A, B and C can fill an overhead tank in 5 hours atita tank kalo ta kha tank kha tin an hei tank kalo ni ta ni tap pathum A, B le C khan darkar nga chungin an ti khat thei vek ta ni me tank tui lo kha chu azona na ron soi khani chuan ti hian ron soi le ta tap C is twice as fast as B and tap B is twice as fast as A aron ti ta ni tap C hi B ai na le tin chak ta ni chuan tap B hi A ai in a le tin a chak ta ni chumi un chu C chak pera do da B A kha ho muang ber ti ta ni A le tin B ho chaka chuan B le tin C ho chak ta ni kha poimo lai ni le ta chuan a question sir zo ngai ta ni how much time will tap A alone take to fill the empty tank A chau her ho taila da ka reng za chungi he ti kha theyang ti ta ni A kha superstar ta poimo ber ta ni chuan A kha kan da poimo ber non ta ni chuan solution ti don da a question min pe kha kan mang tang kai don ta ni we have a question khan C is twice as fast as B tia chumi un je chu C chu B let ni ne na inkluk ti na ni ta ni to B chuan and B is equal to 2A ti ta ni hei poimo don tu chuan that is C hi ama chau ka da chuan 2 times say B ai 2A ka da thei ta ni 2A ka da chuan C chu 4 times A ai na let li lai na chak ti na ni ta ni chuan tuna so nan tianga A plus B plus C is 1 hour dar kar na pek to wangin dei man lo tur 1 hour walk man tianga an pathuma an ho chak zong kha 5 hours ati wangin 1/5 kan mang ta ni chuan ta hian A kha poimo ber awangin B ai 2A ka da theya C ai 4A ka da thei ta ni that is tianga A plus B ai B is equal to 2A kan nei kha 2A ka da nga chuan C ai 4A 1 hour walk chu 1/5 lo ni ta chuan A vek ani to wangin 1 plus 2 3 plus 4 7A lo ni ta ni 7A equal to 1/5 chuan is 1 hour walk lo ni ta ni is 1 hour walk to 1/5 into 1/7 along ita chu 1/35 hei hi ni khat a tho chak zo ani na mun som thum panga thena mun khat a zo na chuan how much time will tap A alone take to fill the empty tank ama chawin thokta che darkar exat nge nge ati khata tin ta hei ani khat na tho chak zo ani chuan 35 hours kha answer me ta ni a ling zo a reciprocal che khan ta tur ta ni therefore tap A alone will fill the empty tank in 35 hours time taken to work done reciprocal da tu hey time ania hey work kha question number 12 zo na chan na chu ani